Tlangkungi Thla Chiar tu pialral record hei hi phua chop nilovin ataka thil thleng ani kumsang ni sompalia thil thleng ani a atong tu po keima nge hi kani aming ero hi chu ka phua chop ani a ka thian te ming lo lang tur ero hi chu atak tak vek ani Tlangkungi hi boral hian kum upalampang ani to a maro chu tar tilo chuan pitar sang thazi zoi tak alani Tlangkungi hi pitar fel tak ani a ama po mi cheng vong tak ani aboral hian tleivar pui ani a zana lumen pui ani a hemi zan ero hi chuan borok danglam tak a omlem lo atuk zan alo ni a khoharin kalte an hun chawa kan thian tenen chuan kain sop khom lai laya ti chuan mai che pani nen mi papathum tenen kan kal hota ani kan lu hian an lo venwal to a no zai thap thap to a maro chu tam tak kan ni lem nova khoharin tran po ala hun lem nova du thu samin kan tam lem lo tlar hnung lampanga thutna ol alo om hlova ta chuan kan thu tlang ta a tukver bulani a tukver lampang chu kan hnung chon ti na ni chu chutia thutna te kan handrem fela kan zai tlau tlau hnu chuan member dang te po an ron lut khom ve zela relo te hnu a chuan khoharin po chu kan tran chho ve le ta a chutia kan zai mol mol lai chuan kan thian pa di de ka hian nak nem vela hian mi hi ron kom zau zau thina enga ti te reng nge muni zan in chu in hlei ang reng khop mai kalo ti ril ru neu newa akhat tok chuan kan erle zok thin kan hnung jang le kan nak nem vela ron kom chuan azadu ngei mai chutia di di kan mi aron kheu ta ga chuan ke ni po chu in hlei aron chuak ve aniang chu khohar in kale tilo chuan kan in kheu le zau zau thina azai po kan zai hlei thei me ulawani oi em shoi tu ta chuan min ron mu pha se chuan min mel rum viau mai theini kabul chia ka veila ma chuan lu te I athua apia chia chuan sen te I thule a adot le a chuan di ka athua ti chuan kar che in kan kara chuan kan thian te pani chu kan da ti chuan in hleilam pang chu du tokin kan zai chho vele tamol mola chutia tui taka kan zai mol mol lai chuan kan thian nu lu te chuan tunga mi ron pot aron ti ta thut maya kan hoi hai tlang kher mai kan pot lo ti chu kan se tlang veka kan in mel shek shek loma perekin tai chen yang ti pain hnung lampang kanan en kola perek om reng om lova tin thil por engemo han tai thei tu tur engma a om lo poka lu te chuan perek tai lo te chu sang rual kan ni ve to alom perek tai an ni lova apo alom aron tile ta boxi a kan hnunga tu ma an thu lo boka thutna po om lo boka ka soi to ang khan kan hnung lampang hi tukver ani to a tu ma an thulem lo ni aruk tak chuan lu te chu alung oi lo kher mai a hlau ru reng ti po mela hriata kan thian pa di ka chuan kemaron po che ni kha I hriat lo lai hnung lama hang karon pot le zau chelom anti takna a lu te chuan oi lo kher mai tin di ka ngei po hian ama po ani lo zia chu ain hre chiang kher mai ki po chuan kan tui ni vele a kemaron po che ni kha di ka kha churn uang mai ni kha kan ti chun zom vele rama kanin pot lo ti le kanin kheu lo ti chu soi ngai lovin kan mutlang veka kan hretlang vek boka amak kan ti kher mai ama ero chu lu te hian hlau ti kan hriat awang le aril ru nuam zan lo ti chu a mela kan hriat awang khan a ho theyang ber le fiam thu alak sak kan tum tralani achan chu amalok khan kan lo in khewa kan lo in pota ti khan kan lo in fiam bor ani a khatianga fiam thu anga han lak sak le mai kha kan tum takna a lu te chu angai ngam zan lo ti chu mela kan mu thei soi to ang khan lu te hi ke ni aya upa ani a nula senior ti a soi thei ani ve to hemi zan hian khoharin kalpo kan thawiawa zai po atuin thanem kan ngai tlang le ti po hriat ti chuan tui takin kan zai chho le mol mola chutia tui taka kan zai le mol lai chuan hlu te chu aran phule ta zok maya tunga miron pot
ti pa in nung lama hoi le a hlau lu tuk chu amit tuit tlangal zoi zoi a ka thut na hian ka thudu to lo tra o to chuan ron tia khohar in le mithilu men zan te hian hetiang thil hi lo thleng fo to thina ni mela tlang kamatanga kan no hria danin hetiang thila tlen hi chuan thutna in thut thleng hi a thanga ye an lo ti thina chu tiang chu kan lo hriat ve to awang chuan lu te nen po chuan thutna chu kan hanin thleng ta a ti chuan are chho chhun zom ve ta ni